Keini pawh Eden huana thei kan ei ni atang khan kan thlarau a la awm. Kan rilru, kan taksa, kan hnuk a la chat lo. Mahse Pathian pawm tlak minunga hna kan thawk thei tawh lo. Minunga lawm zawng thil kan ti thei tawh lo. Chuvangin Thupuan bungthum chang khatah chuan i thil tihzia te ka hria, thi reng sia nung hming i put hi a lo ti ta a. Lal Isua nun mihring ina a thlarauah a chen loh phawt chuan kan lung pawh la phu mah se, kan taksa kan kut leh ke zawng zawng pawh la awm mah se, kan thil tih zawng zawng mithi thil tih, mithi tawngtai, Mithi Bible school kal, mithi eizawng, mithi nupui nei, mithi mutchhuak a ni a, Pathian pawm tlak tawh loh thil thi kan lo ni zo ta a ni. Chuan Pathian mit hmuhin bo kan ni a, Adam khawi ngei awm a tih khan Pathian khan a hmuh loh vang a ni lo. Pathian chuan Adama nun kha ama ang chhungah amah ah a zawng a. Kan chhungte an ruang awm reng, an kut leh ke zawng zawng pawh awm si. Enga ti nge hei ti emaw, engah nge lo tho leh rawh, ka biak chu i hre tawh na nge kan tih kan tih kha engvang nge tih chuan kan biak thin kan pawl thin nun kha kan chhungte an awm tawh lo. Ang chiah khan Pathian thu-ah keimahni zawk hi Vana a phek ropui chhungah nunna bu-ah kan hming a awm tawh lo va. Kan hming a awm tawh loh avangin Pathian chuan van atangin bo tiin min puang ta a. Bo tia min puan avangin a bo zawk. Luka bung sawmpanga pumpuiah khan bo chi thum kan hmu a, Beram bo te, Duli bo te, Fapa tlan bo te kan hmu a. Beram bo khan a pu a zawng lo. Kan ram chuan a bo zawk Beram hian kan zawng ta lut lut mai ni. Chuvang chuan a kawng loin kan kal a, zawng ruh ti chuan in hmu ang, kik ruh ti chuan an hawn ang che u tih hi kan han chang chawi a, zawng ruh ti in hmu ang i ti lo, va zawng ruh kan ti ta a. Mahse kha Bible chang Mathai bung sarih chang sarihna a kawh chu enge tih chuan zawng ruh u ti chuan In hmuang titu kha Lal Isua a ni a. Lal Isua hmuh hmasak phawt loh chuan Pathian a hmuh theih loh. Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Tu pawh keimah kal lo chu ti tlat ang. Chuvangin he Bible changin engtin nge sawi tih chuan, Zawng rawh u ti chuan min hmu ang chu ti chu Isua chu zawn tur a ni tia kawk ang. Min hmu ang a ti lo in a ti tlat a. Chuvangin amah a lo inkawk tlat lo a ni. Chu chuan eng nge sawi tih chuan ama nun i neih tawh hnuah Thlarau Thianghlim thil tih theihna kaihhruai i nih tawh hnuah Thlarau bo va zawng ru u, in hmu ang, min ti lo in hmu ang a tihna zawk a ni. Chuvang chuan a bo Beram khan a pu a zawng lo, a pu zawkin a zuk zawng. Duli bo pawh kha a duli in a pi a zawng lo, a pi in duli kha bawlhhlawh kar zuk phiat chhuak a. Duli zawn hmuh ni khan a duli aiin a pi a lawm zawk a ni. Fapa tlan bo ve thung erawh chu Johana bungruk ti rul e. Chang 43, 44, Pa mi tirtu in a hip loh chu tumah ka hnenah an lo kal thei tawp lo vang. Pa hip loh chu Pa hnenah thlen thei lo, Isua hnenah thlen thei lo. Chuvangin fapa tlan bo pawh kha engvanga hawng nge a nih a inhriat chhuah ve leh tih a nia Bible-ah. Mahse, vawkchaw kuang bulah khan fa a nih hi a theihnghilh ngai lo. Fa ni sa tawh tlan bo te pawh helai chuan a kawk a ni. Chuvangin Pathian ang tluka entawn tur atana pa a a sawi kha Pa hausakna in a saruak zia a zuk hai lang a, pa in a eitur hniang hnarna in ril tlam zia a zuk tar mual phawp a, pa in a nun hlimna in a khawhar zia a zuk hai lang a, inchhuang tlak awm lova in surrender lo thei lovin vawk chaw kuang bula in la lian chi ni lo. Helaiah hian ka awm a, ka lo nghak tlat ang a, a tih chuan a zawngtu aiin a lo inlel rian tihna a ni. Chuvangin tlawm famkimna atangin Pa hnenah chuan hawng lo thei lova hiptu avang zawka fapa tlanbo kha inhre chhuak thei a lo ni chauh zawk. Chuvang chuan Bible chuan engtin nge sawi tih chuan Rom ti le Bungthum chang sawm Tumah Pathian zawng reng an awm lo Pakhat te mah an awm hauh lo Kan zawng ve hle maw kan tih kha Pathian pawm tlak Pathian thleng phak khawpin zawng thei chi kan ni lo reng kan ke ringawt pawhin zawngin Kal kal ila khawvel kan hel chhuak tawp ang a, van chu kan thleng dawn chuang lo. Chuvang keini ngaihtuahna leh van ngaihtuahna a inmil lo. Keini thinlung leh van thinlung a inrem lo. Chuvang chuan damlo in ni min ti a, damlo kan nihna zawng zawng chu Ke phah hnuai tang lu thling zakin. Lal Isua'n engtin nge sawi tih chuan, Mi hrisel te chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawm te zawk hi an ngai a ni. Marka ah khan a sawi kha. Pathian tel lo chuan Pathian mit hmuhin Setana tur an fan chhuah vek tawh mihring reng reng ah thianghlim lai a rawn hmu miah lo va. Lal Isua khawvela a lo kal lai dam loh a khawih zawng zawng kha kan tel vek a ni. Mitdel pawh kha keimahni a ni a, phar pawh kha keimahni a ni a, zeng pawh kha keimahni a ni a, mithi pawh kha keimahni a ni a, thiput pawh, tawng thei lo pawh, khang zawng zawng a keimahni nun zawng zawng a kim vek a. Lal Isua Doctor kan ngaih theihna tur atana damlo famkim kan nih hi Pathian min hriattir a duh em em a ni. Amah chauh lo chuan damna kan nei lo. Setana fa min ti leh a, Setana fa chu kan duh emaw duh lo emaw. Johana ti lo le. Bungriat chang 44. Nangni zawng in pa chu Diabola a ni. A tir ata tual that a ni. Thu taka awm lo. Dawt thu a sawi a. Dawt thei a ni. Dawt pa pawh a ni. Dawt la sawi ngai miah lo ban phar ru kan ti thin a, phar ngam hian awm lo. Dawt nen kan inmil tlat. Dawt sawi hi kan sam riau. Chuvangin mahni pa te chu chhun ngai ni tlat a. Dawt thei nia dawt pa pawh nih in pa chu diabol a. Israel ho khan Lal Isua kha Abraham a thlah kan ni, in uire fa a piang kan ni lo ve an ti thang thang a. Abraham a fa ni si chapo. In la lian. Pathian hnam thlan bik te induhna leh intihveina kha van lam huat zawng tak a lo ni si a. I intihveina tak kha Diabola fa in ni e, in pa chu Diabola a ni chiang. Diabola duh zawng tih in duh a ni, a rawn ti ta siah siah. Duh emaw duh lo emaw, Eden huana thei ei nia uirena fa piang reng kha chu Pathian mit hmuah tlinna lai reng kan nei lo a ni. Chuan Pathian mit hmuin a hmelma kan ni a, hmelma hliamin ka hliam ta che, a ti. Jakob a ti lo le. Bungli changli, nangni uirenu te u, khawvel thian nih hi Pathian hmelma a insiamna ni tih in hre lo vem ni? Khawvel thian han tih ah chuan kan zu ruihpui, kan drugs tihpui tih lam ni lovin kan nun mizia reng hi Khawvel sum nena inthlunzawm, lar duhna nena inthlunzawm, mi ngaihsan hlawh chu tlak chakna nena inthlunzawm tlat kan ni a, chu chu khawvel thin kan nihna. Kan nungchang reng hi khawvel nena inthlunzawm kan ni e a tihna a ni. Pathian laka ui, Pathian ui rei san reng te awm dan kha kha rawn sawi a ni. Thianghlim lo in ni min ti a, Pathian chu duh thianghlim em em mai a. Pathian ve thung erawh chuan kan ngaihtuahna rilru tinreng mai hi a en a, pawn lam lan dan a en ve lo, pawn lam inbual fai ringawt hi thianghlim ah pawm lo. Chuvang chuan Pathian chuan chhungril lam en thin, thinlung lam en thin a nih avangin kan thinlung kan ngaihtuahna te hi Pathian mit hmuh chuan tenawm cheng khawp a, rilru ngaihtuahna khawvel tlat mai hi a ni a. Chu chu Pathian min hmun thianghlim lo in ni min ti a ni. Engmah lo in ni min ti a. Psalm ti lo le. 39, chang thum chang nga. Mi suaksual chu. Ngai teh, ka dam chhung ni chu kut phah bawk lekin i siam a, ka kum te hi i mit hmuah chuan engmah tham a ni lo ve. Mitin mai hi an that lai ber pawhin an pumin engmah lo mai mai an ni. Pathian chuan kum 1000 pawh ni khat angin a chhiar thei a. Davida chu kum 70 pa a ni. Chumi kum 70 pa chu Pathianin ni khat a tih huam chhungah pawh a lo la dam phak reng reng lo. Keini pawh ka dam rei ve tawh viau e kan tih pawh hi Pathianin a ni khat a tih hun chhung pawh kan lo la dam phak reng reng lo. Pathian chuan ni a chhuah tir a, ruah sur tir a, khawping a ti chat a, Tlai khua ti thim leh a. Davida chuan tuk khat pawh khaw fing chat tur hnenah pawh thu pek pui lo va, ruahsur buan buan pawh duh hun hun a han tir thei lo va. Min Pathian thil tih theihna hmaah an din meuh chuan an engmah loh zia, an thil tih theih loh zia hian Amen lo thei lo a ni. Solomon-a lal ropui lutuk mai. A hausak zia te chu rangkachak chu thi ah leh bengbeh tih vel mai mai sawi loh a ku damin a nei tawp mai. Chu Solomon-a chuan Pathian ropui taka hma ah a in en meuh chuan Bible pawhin Solomon-a meuh pawh a ropuina zawng zawng an thuam khan heng tuktin pa tluk pawh hin cheiin a awm lo a ti. Pathian tel lo chuan Finna a lo nei lo va, Pathian tel lo chuan hausakna a lo nei lo, Pathian pek vek a lo ni a. Chuvangin, ni hnuaia thil awm tim reng hi engmah lo mai an lo ni e, a tih phah ta a ni. Chutiang chuan engmah lo in ni min tih hi hna in thawk thei lo a tihna lam in lo, chaw an ei thei lo a tihna lam in lo. Lalpa tel lo chuan van kan kai thei lo. Lal Isua ngeiin keimah loin engmah in tih thei si lo a lo tih kha a ni. Chu chu Pathianin God side lama kan sual min hmuh dan a ni. Man side lamah ve thung a nia kan nihna hi sual a nih thu rawn sawi ta a. Sam ti le. Ngaria chang nga misuaksual chu nu pum chhung atang rengin Pathian lakah thenin an lo awm a, an pian ve leh dawt thu an sawi a, an vak bo thin. An kam chhungah rul tur a awm. Mi suaksuak chu nu pum chhung atang rengin lo ti daih tawh a. Sual kan nihna hi a lo ril na dawk a keini sim mai mai chi a lo ni miah lo. Rul inlip chu rulah bawk a chhuak zel a. Ka piangthar kan va ti ve lem lem a sual ka sim kan ti ve lem lem pawh hi reilote ah a rah tha duh hlei hlei ah kan tang a ni. Chuvangin Pathian thu chuan an kam chhungah rul tur a awm. A lo ti a, Kan nihna hrim hrim atang hian Pathian laka then tawh mihring kan lo ni. Efesi bung hnih chang he lo sawi tawh ang khan he khawvel dan anga in awm kha boruak a thuin en a ral awi lo fate chhunga thawk mek tu thlarau dan ang hian. Chung awilo fate zingah chuan keini pawh tisa leh rilru duhzawng tiin kan tisa chakna te ang kan awm. Thinurna fa a piang reng kan nih kha. Thinurna fa piang reng. Chuvangin van Pathian kan ui re san tak atang chian kan duh kha thla naisal a tang tawh a ni. Kan inthlang van mi thei lo. Kan inthlang angel thei lo. Chuvangin Lal Davida'n engvangin nge a lo ui re tak tih a chhui a chhui ti Bethsebi vang. A vang a vang a tia a sawi a dap a dap kual a, e thil dang a lo ni lo ve. Keimah hian sual lam awn tlat hnuk atanga inthlunzawm ka lo la kawl a ni tih a var pawh ta a. Khawlohna a dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a. Aw, sual a pai a ni an hrechhuak ta a. Kei zawng tisa a mi sual bawi hlauh tawh ka ni tia tirhkoh pawh an lo sawi kha. Keini sim chi rual lo pum chhung atanga sual fa kan nih kha a chi atang daih tawhin anmahni rah a hriat a ni. Aw. Theihai kungah chuan theihai a rawn rah dawn a. A rah zawng zawng sawi tir ta vek ta ila theihai nihna bo chuang lo. Ka pa vana mi phun loh chu pawh chuan an awm vek ang. Pa phun loh kung kan nih avangin an chhe dawng kunga sawi sak hlum kan ngai ang. Rul thlah kan nih avanga khin beh daih kan ngai ang. Kan thinlung hi Pathian mithmuhin Genesis bungruk changah khan an rilru leh an suangtu a zia reng pawh sual hlir a ni fo mai. Pathian pawm tlak loh felna kan nei a, chu chu Pathian mit hmuh chuan sual hlir a lo ni min ti a. Mathai tilo le, bung 15 chang riat, heng mite hian An ka in mi chawimawi a. An thinlungah erawh chuan mi hlat si a. An mi biakna hi a thlawn a ni. Thinlung Pathian duh tawh loh hnu Pathian lak atanga uire sanna atanga lo chhuak reng reng chu vanin chhan an ba lo. An thinlung takin min au lo va, an khum lai zawlah an chiau vel mai mai a lo tih kha. Haw u Lalpa kam chang i ngaithla teng u tiin ka mite ang maiin an lo kal dul dul ang a, nimahsela an thinlungah chuan hlepna lam hlir a pan. Thinlung hi thil zawng zawng aiin bum hmang ber chulai let der a ti a. Chumi thinlung atang chuan mi tam takin hausa dawn angin in hria. Chu chuan tam taka awm tlei a, in lak lenna ah, in duhna ah, in chhuanna ah. Chu thinlung atang chuan mi tam takin hmeichhiat mipatna ah khawvel damchhan niin an hria a, Pathian hlat thei ang berin an tlan a. Finna felna tinrengah mahni ai hniam zawkte hmuhsitna a then lah chuan kohhran intibel tawkin thlarau mi em em angin in awm tleiin thinlung atanga Pathian aw hlia intia thum thum ku ku khawpa van lam inti aw hre chiang si ni mahse Setanan thinlung atang hian a bum nasa em em vek mai a. He kan thinlung bawhchhe thinlung hi Pathianin zuah a tum lo va. Deuteronomy bung 30 chang rukah chuan in nun theih nan Lalpain Pathian chuan thinlung zawng zawng, in rilru zawng zawnga in hmangaih theih nan chu hmangaih theih nan a chhia leh a tha inpawlh, knowledge of good and evil, Setana rilru, Setana ngaihtuahna kan put pui kha min tam sak a. Chu mi rilru bawlhhlawh pui mai paihsaka kan awm tawh hnuah chiah thinlung thar Pathian min pek hmangin a rawn kan bawl thei dawn tih hi Pathian thuin min hrilh a ni. Chuvangin thinlung hi thil zawng zawng aiin bum hmang ber che lai let te a ni. Chaw thinlung atang chuan thatna a lo chhuak a, thatna pawh sual a la ni ta cheu a ni. Engati nge thatna chu sual a nih theih em em ang in ti mai thei ang a. Aw. Lucifer-a pawh kha zu in avanga tla a ni lo. Nula ngaih avanga tla a ni lo. A tana thil tha a ruahman kha Pathian a lo pawm lo mai chauh a. Pathian pawn lama thatna avangin milem be ho te, sakhaw dang be ho te khi an ngil nei hlawm lutuk, an zaidam hlawm lutuk Kristian te ai mah mah a mi duhsak ching an ni. Mahse chung te chu vanram in kai dawn em? Kai dawn chuang lo, Pathian pawm tlat lo. Chuvangin mihring atanga chhuak thatna hi a that ve hle laiin fakna ri lo chhuak zawng zawng te pawh a tha, biakinn kal te pawh a tha, mahse Pathian a duh chiah em kan en dawn a ni. Isai tlur e. Bungkhat chang sawm. Ka hma in lan tura in lo kal hian ka biak in hung chhung kawt lai rah hi tuin nge phut che u? Thil pek mai mai te rawn keng tawh suh u. Biak in kal te that mek laiin kan kalna nun tak hi a en. Awm tih kim leh run dalah hnatlang thawh va thawh vel ve mai mai hi van van nin zawng tak a ni a. Van lam chuan an lo kham hliah hliah a ni. Kun ni kha uluk em em in phur em em maiin tha tho em em maiin an bei a, Pathian chuan lo hne hluah hluah. Amosa bunga chang 21 ah pawh inkut ni te ka huain In thawina leh in hlari bengchheng te kha ka lak atangin la bo daih a lo ti a ni. Chu mihring atang hian hmangaihna kan nei. Chu hmangaihna nei atang chuan thenawm khawvengah YMA ah kan inpui tawn, kan inlawm tawn. Mahse chu chu van kaina tling a ni chuang lo. Pathian pawm tlaka thil tha ti thei tumah kan lo awm lo va. Lal Isua pawh khan Petera'n a hmangaih zia kha a hria. A thih tur thu a sawi thin a, a thih a phal lova thih loh dan tur kawng a ngaihtuah pui a. Zirtirtu i chungah chutiang chu thleng hlul suh se, Pathianin khawngaih che rawh se, a ti. Pathianin khawngaih che rawh se tih kha ti fiam thu miah lo. Mahse, Pathian program thleng dik lo tura lo her danglam tumtu Setana thurawn atangin Petera kha ka rawn ang a ni tih kha Lal Isua'n a man avangin Setan ka hnungah kal rawh, ka tan tlukna in a ti ta daih. Peter tih pawh hlawh phak tawh lo. A hmangaihna zawng zawng hmanga Petera'n Isua a hmangaihna kha Isua tan thil tenawm ber kan thatna lai ber hi Pathian min hmuh a thil tenawm ber Pathian min hlat tir tur. Camping kal ngai khawp khawp in ka sual lo a ti ka sual lo an tih ho hi ruk an ruk loh leh an ui reh loh leh mi pawi an sawi loh hi in awm tlei nan an lo hmang a. A dik chauh chuan zu rui te leh sual nih inhre ho ai mah hian Isua an lo hlat daih zawk. Chuvangin Korinth thawn khat bung 13 ah chuan mihring tawngte leh vantirhkoh tawngten thu sawi mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar ben phek ri mai mai emaw ka lo ni a. Tin, thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng hre vekin tlangsan theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah suat lo. Mi rethei chawm nan sum zawng zawng pe vek mahni nai a khat pawh kawl tawh lo. A taksa pawh kang tura mi chhan chhuahna tur atan zuk in pe a, chutiang khawpa hmangaihna sang mahse van lam atanga chhuak a nih loh chuan vanin an lo pawm der lo nia. Chuan van lam atanga a ka pe hmangaihna ni lo hian nu leh pa ka insiam a, hei intarkun hlei thei lo kan khah tak sup mai hi. Inthen tur hrim hrimin innei teh ang tih hi tuman awm miah lo. Nimahsela, ka rin i lo ang lo a inti leh a, chu chuan thubuai an siam a, a tawp a tawpah chuan intan thinna a lo chhuak a ni. Chu chu Davida fate zingah khan chiang deuh mai lo lang chu. Davida fanu leh fapa te kha a inngai a. Mualpho taka an chet tir avangin Tamari nuṭapa Amnona khan a farnu ṭha taka pasal neih tir a, Lal fanu zah kai ve chin pasal ṭha tak. Nei tura a lo hual ran ran mai kha a unaupa in a nula thianghlimna a zah awmna an tih chhiat chiah chang chuan. Amnonana Tamari ka hmangaih e a tihna kha ama tang hma, ama hlimpuina a duhthusam puitlin puitu atana lek lo ni a. A tawpah chuan tenna men lo la ten leh ta. Tamari a hmangaihna thinlung chu Absaloma chuan a lo chhuan em em mai kha unaupa'n an tih chhiat chiah chu a farnu mualpho tirtu kha a nunna lak kha tualthah a cho chhuak nghal. Chu hmangaihna reng reng chuan mit a del tih hi ni thin a ni. Chuvangin Lal Isua'n Pathian hmangaihna reng in rilruah in pai si lo. Hmangaihna chu kan nei vek, chu mi hmangaihna hmangin Pathian ka hmangaih e kan lo tih hi pawm chi a lo ni lo va. Mihring hian thatna kan nei a mahse chu chu duplicate a ni a. Bank ah hian cheng sang khat tiin pen in fiah lutuk maiin ziak ta kut ta ila va deposit dawn ta ila engtin nge min lo ti ang? Paper chu hetianga ball pen a ziak mai mai kha chu an enghelh tham lo ang a, aw khai a rilru kim ta lo ni maw? Rilru kim lo tan chuan an pa hmai aw. Min lo ti mai mai a, min lo nuih em ang. Nimahsela, a lem tih hriat loh, keini khawih thang lo tan phei chuan hriat hran rual loh khawpa a tak ang lutuk mai, a rawng zawng zawng engkim mai che ni. Chu chu le, va dah tum teh rawk i, a hma paper chunga kan ziah ang nen chuan min lo khin dan a dang daih. Duh emaw duh lo emaw handcuff nen zel lam pan thlak hlak hlak a ngai ta. Chuvangin kan thatna, kan felna kan tih reng reng hi Pathian tan thil tenawm ber, a duplicate, a huat ber a ni a. Chuvangin Lal Isua'n mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte lama sim tir tur lo kal ka ni, a ti a ni. Sual nih inhre thei tawh lo hi Pathian hlat ber tute kan lo ni e. Chuan felna pawh sual a ni a. Chu felna chu Joba pawh kha a fel khawp mai. Mi rethei lakah a thil phal a, kut dawh tinreng leh mikhual chungah pawh that chhuah thin a ni. Hmeichhia mipatna ah pawh ngaihmel ngai lo aniang, bung 31 ah khan a rawn sawi chiang em? Ka mitin hmeichhia ngaihmel a mi kawngka bulah te chang ka nih chuan ka nupui midang sum deng sela midang in tlawm rawh se ti khawpin chu mi felna tak mai Pathian atanga chhuak ni rawh an khua pui te em ai chuan thil pek ah pawh a sang. A hmuingilna leh a tluanna zawng zawng avang khan Pathian min ti chhe palh ang tih hlauhin Pathian a lo ti em em fate tanah pawh thil hlan a lo hlan a, inthawina a lo hlan thin a ni. Mahse, chu felna chu Pathian thian tum tlat mai. Zopa a thiah dan ang hi. A mak khawp mai. A neih zawng zawng a ran Beram 7000 sanghawngsei 3000 sabengtungpui 500 sebawng tuak 500 nia tuak a nih chuan 1000 a ni. Chung zawng zawng chu nikhat thil thu a Setanan a kut a an khawih a, a fanu a fapa te hlim em em a ruai kil lai in chimin an delh per vek. A ranpu zawng zawng ramhnuaiah an tlu pheng phung mai, ran pakhat tak ngial pawh a inchhungah a ran inah rawn lut pakhat mah a awm. Mahse Pathian hian phalna huang chin a nei a, a taksa tak tak erawh chu khawih a la phal rih lo, a neih zawng zawng chu Setana khawih tir vek a fate chu a nei. Chu mi hnuah chuan Satan rawn hek leh a taksa khawih a, a nun erawh chu zu ang che ti ve leh thung ta. Durh leuhin dam an na an pan chhuak vek mai thutna turin a mawng a durh. Mu dawn sela delh tur zawng zawng kha durh leu zo tawh. Chuvang chuan Jopa a fate ruangah te a ram zawng zawng a chan vek nia Lalpa faktu kha Lalpa fak thei ta lo va. A nupui lah chuan I Pathian sawi chhiar a thi daih lo. Nupa kara inhmangaihna lak sak thintu pawh i Setana a ni. A nupui dawttu tur ber mai hmangaihna kha Setana lak sak daih mai a, an chhia lawh ta hlawih hlawih mai. Hmeichhe a tak tawngin tawng a ni. Pathian hnen ta thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu tel lo vang a ni. Heng zawng zawngin Jopa hian thu sual a la sawi lo. Mahse, mingil Pathian tih mi kha a kawih zia lang dawn ta chiah mai. Amah a nei zawng zawng a tawrh lai kha chuan a thlarau nun kha la hnawng bik lo ni chawk ang chu. A taksa an dam loh tak tak chuan le nun hlimna reng reng a nei tawh lo, Pathian fak thei tawh lovin, tuma biak tawng ngam lovin a han kun tak tak mai le. Chumi hnuah an tawng chhuak chiah chu pianni an chhia lo. Chumi zan chu thim lo ni sela, a nu pum chhunga a awm lai mi zawng zawng kha an chhia loh ta hlawih hlawih maw. A thiante an rawn compare a thiante pawh a hmangaih tawh lo. Tuma biak tawng ngam loh tur khawpa meng sa la tun tawh mai, tum vo vo tawh mai. Chutiang khawp chu kan lo ni thin a ni. Chuvangin Jopa khan fel a lo inti hle a, vang awm lo a Pathian chu mi sawisak chingah a puh ta a. A tawpah chuan Pathianin thawnga lei virin a rawn chhuah chhal tak tak mai chu. Pathian chuan ruah sur kara sava Tawmhulna tur mamawh ngawih ngawih pawh Pathian chuan lo pui zel a. Zopa erawh chuan an khua puite, mi harsa leh mirthei, hmeithai tan pa ka ni a, lusun tan mittui hrukhultu ka ni a, lo ti ve duai duai thin kha. An khua puite leh engemaw te laka a inpek san avanga fel lo inti kha Pathian an ti mualpho tak tak mai chu. Zopa ti le. Li hnih, chang hnih, engkim i ti thei tih ka hria e. I tum dan rual engmah awm si lo. Thu ka zawt ang che nga mi chhang teh le. Benga hriatna mai zawngin ka lo hre tawh che a, chuvang tak chuan ka inten a. Ka inten a. Vut leh vaivuta thu in. Vut leh vaivuta Ka sim ta e tiin. Ka sim ta e tiin. Zopa chuan eng nge a sim tih chuan Pathian tel lova a lo in lak felna zawng zawng kha lemchanna a ni. Pathian pawn lama hmelma pa ina a lo bumna avanga lo in awm tlei mai mai ni zia Pathian thianghlimna mit hmangin an en chiah chu a felna chu A ten ber a lo ni ta a. Mathaia bunga chang 20 ah pawh khan in felna in Farisai te felna khum loh chuan vanram i lut tawp a ti a ni. Chuvang kan felna hi nula inchhunga chhuat nawt hnum thiam deuh tiang ral mai a nawt thin te inchhungah tlangval ke tahna chang hre lo lo lut. An felna khan tlangval mawl zia aa leng lung. Kan felna hi kan thin ti ur tam tu. Mi kan teh thin loh zung zung na in min ti ang leh thin. Chuvangin Farisai te felna khum loh chuan van lam felna ni lo reng reng duplicate reng reng van an pawm lo. Chumi hnuah chuan rinna rinna sual Johan ti lu le Bung hnih chang 23 Ka hlen kut laiin a dam lo tih dam te an hmu a, Isua chu an ring a. Nimahsela Isua chu an zingah chuan a ngam pa lo. Mihring a hriat a, mihring rilru tuma hrilhfiah a ngaih loh vangin. Tuma hrilhfiah a ngaih loh avangin. Lalthanhawla hawsak in ring em kan tin a ring ti vek anga mahse sign hmeh ngun phah em? Hausak ring si in sa hmeh ngun chuang lem si lo, nun nawmpui nan hmang chuang lo. Kan mirin a hausakna nen kan inzawm lo. Hisap ring mai mai hi a lo ni. Chumi hisap ring mai mai chuan alawm Pathian ka ring kan lo tih ve. Chuvang Thangkura'n vanramah chuan mui lir mu mui lir mu phun sup sup mai. Ka ring ka ring ka ring ka mai atanga ka ring tih hi kan tam lutuk a chuvangin Lal Isua a ngam pa lo va. Chuan mihring atanga chhuak rinna reng reng chu rin hmang risk a ni a. Marka ti lo le. Bunga chang sarih. Isu, Pathian chungnung ber Fapa, hun tiam thlen hma a mi hnaisa turin em mi lo kal? Mi hnaisa lul lo turin Pathian hmingin ka ngen chiam a che. Tu hmingin ngen ngen kha? Pathian hmingin. Nang ei tu hmingin ngen tawngtai? Pathian hming tho a ni em? Ramhuaite tawngtaina tlang nen an chin reng. Chuvangin ramhuaite tawngtaina tlang nena inchin reng nungchang kan kawl a. Kan tawngtai pawh kan ring tak tak chuang lo, tlem kan han phuh phelh a, kan tai leh tak pawh kha kan cham zawng zawng pawh kan hre leh tawh chuang lo. Chuvang chuan ramhuaite chuan Pathian Fapa kha a ni tih an hre chiang, an sawi dik lutuk. Mahse, an thla muang em? Muang lo. Keini pawh Pathian kan ring, kan thla muang chuang lo. Min tidamtu atanah pawh kan muang chuang lo. Min chawmtu atanah pawh kan innghat chuang lo. Chuvang chuan kan mirina nun nen kan inzawm loh avangin kan rin dan hi chu ramhuaite rinna nen a inang reng. Rin thu. Rin fuh palh zauh avang dam kai thut. Rin fuh loh palh vek vek a hrem hmun lamah thum thlak awk awk kha a ni. Chuvang kan rin hian mi ti thlamuang lo va. Rinna tak ve thung erawh chu Pathian atanga lo chhuak. Chu mi chuan dam lo ten ti dam ang. Ram huai ten hnawt chhuak ang. Rul te leh khamual kai kawng te rah theih le thu ka pe che u a lo ti daih zawk a ni. Chu chuan eng lo awm rawh se. Lazar lo tho rawh. Hmeichhe thuput lo damna pawh kha Isua chanchinin a hruai a. Isua chanchin chuan kum 12 meuh thuput put dawl dan zet kha thahrui rawn pe a. A puan hmawr chauh pawh dek ila tih damin ka awm mai ang tih a ri sin ni lo, rinna zawkin a beisei tir a ni. Chuvang chuan ring dik tak chu tlaiah dar nga ah an ṭam huan tui pek ziah thin a ni a. Dar li leh chanve ruah lei huh hnawpin a rawn sur a. An ṭam huanpui tui va pek leh kher a ngai tawh lo. Enge kan rin? Ruah kan ring. Ring a nih chuan chawl awl ti ve lo tih sak tu nei a ni. Kha mi kha miin a chan hma loh chuan rinna risk mai mai chuan mi a ti thlamuang thei lo a ni. Chuvangin rinna sual, tih sual pawh, tih loh sual pawh Pathian mit hmuah chuan ang khat reng a nia chu chu Pathian mit hmuhin a thupek leh a dan te zawm thei tawh lo mihring kan nih fai vek tawh avangin Rul hi a kaw chhung a awm mai maiin rul awm mai mai. A lo chhuahin u chang a dawlhin rul u chang dawlh. Biakinn a kalin rul biakinn a kal. A tih pawh sual tih loh pawh sual a lo ni a. Chuvang chuan Pathian mithmuhin tlinna lai reng kan nei lo, Pathian laka uire nu fate vek kan nih avangin thusawm pek dan Dan sawm kan ti mai ang a. Keimah lo chu Pathian dang nei suh a ti a, Pathian dang nei phal lo. Pathian dang nei lo te tanah chiah vanram hi siam a ni. Mahse, keini ve thung erawh chuan Philippi ti rul e. Bung thum chang 19 Chung mite tawpna chu an boralna a ni a, an Pathian chu an pum a ni. Pumpui rawngbâwl reng reng khawsa hian van rawng hi kan lo bâwl meuh lo ve. Chuvangin pumpui rawngbâwl te tânah chuan vanram hi siam a ni lo va, Sheol lam zawk hi siam a ni. Milem be suh a ti a, milem biak chu a haw khawp mai. Chuvan milem be tanah vanram i siam a ni lo. Keini ve lem enge niang le, milem hmaah kan kun em? Kun lo mah ila. Zene Philippi ti reuh le. Aw, Ephesi, Bunga chang nga, inngaih hmang leh mi bawlhhlawh te, mi duh am te, mi duh am chu milem bia ni si a. Aw, duh am lo tu mah kan awm lo, cheng sawm ngen duh nuaih nuaih vek. Nuaih neih thlang siin kan wallet a awm ngun zawk chu nuaih lo zawk, cheng sawm zawk. Kan thlan loh zawk zel hi kan leh ngah daih mai. Chuvang chuan milem bia chu mi duh am a lo ni ta, duh amah chuan tumah bang kan awm lo va. I Pathian hming a naranin sawi suh a tia Pathian hming a naran a sawi chu haw khawp mai a, Israel ho chuan Jehova tih te hi aw sa an ti ri chang chang si hian lam si hian Keini ve thung erawh chu Mathai bung sarih chang 21 ah Lalpa, Lalpa mi te na zawng chu vanram an lut lo, ka Pa vana mi duh zawng titute chauh an lut. Lawm tak tak pawh ni si lo, enge inchhungkua tunlai in ana Pathian zarah kan dam kan ti a, sahdah kum chuak pawn Pathian zarah kan tha si. Lawng chuang si lo Lalpa hming an naran a sawitu te chu vanram kal tlak kan ni lo va, hremhmun lama Seol lama lut tlak lek kan ni. Chawlhni ser rawh a ti leh a, chawlhni tak chu Krista a ni. Chawlhni ah khan uluk em em in an khawsa a, mahse Lal Isua leh a hote chawlhni ser tura thu rawn petute ngei pawh kha bawhchhe tuan leh puan a ni. An chawlhni ser avang khan, an sawi lo avang khan an rilru a thianghlim em? Thianghlim chuang lo. An thla muang em? Muang aw zawng lo. Chuvangin thla muang chuang lo chu chawl lo awm dan a ni a, chawlhni tak Krista chawl lo reng reng chu chawlhni bawhchhia. A ti a, I nu leh pa chawi mawi rawh, a ti a, nu leh pa te chawi mawi lo avang kan ramah chuan kan thalai rual thlanmualah kan vui kan vui ta mai le. Kan nu leh kan pa te tih lawm hi Pathian nin amah chawi mawi a puan mek laiin kan lei nu leh pa te ngei pawh ngaisang lo leh mawl Mahni duh dan, an duh dan brek lui tlat ang khawpa mi nun rawng hmuhin an hmu zo tawh a. Chuvangin nu leh pa te chawimawi hnekin nu leh pa te khinsawn leh hmuh mawl buaiin kan buai tawh a. Chuvang chuan kan ramah hian hemia kan harh leh hma loh chuan. Van malsawmna inhawng tak tak dawn lo. Chuvang nu leh pa te chawi mawi lo chu Seol a kal tawp lek ka ti khan tualthat chu a ti a, mi nunna la kher ni lo, unau hua pawh tualthat a ti leh a, chutah pawh chuan mi huat kan ngah ropui mai si. Uire suh a ti a, an zain uire vek an ni a rawn ti leh a, Pathian lova kan tlei em em Pathian kan uire san a ni. Uire sualah pawh kan tlu vek. Rusuh a ti leh a, sawma pakhat leh thil hlanah te min ruksak a ni, a ti a. Kan hun zawng zawng a Lalpa ta tur a ni a, keimahni tana kan ruksak vek bawk a. Ruk ru chu vanram kal chi a lo ni lo va. Awt su a ti a, aw hmang thinlung kan lo pu a. Hretu derah tang su a ti a, Krita chiah hretu tak a ni. Keini chu hretu der vek kan ni. Chuvang chuan dan chu eng atan nge min pek tih chuan kan tlin loh zia rawn hai langtu darthlalang a ni. Kan tlin loh zia rawn hai langtu darthlalang a nih avangin darthlalang hmaa kan hmai bal mi rawn kawhhmuhtu hi a darthlalangin min tifai thei lo va. Dan reng reng chuan kan tlin thu pakhat mah puan tur a neih loh avangin hrem hmun a lut tawk lek kan nih zia. Ramhuai nungchang nen lo inthlunzawm reng kan ngaihtuah dan leh zaidam tak nen awm tak nen kan ngaih hi huat zawng a lo awm tawh chuan sakawlh kan ni hi lo lang leh a. Chuvang chuan Pathian hmaah tlin theihna reng reng kan nei tawh lo vangin Rom ti ru le. Bung thum, chang 23, mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo. Pathian ropuina chang tawh lo, thil tisual tawh vek chu Thil tisual ho kawp awmkhawmna hremhmun meidil kha kan hma bak an ni ta teng mai a. Chu misual man chuan enge kan tel dawn tih chuan rawng ti leh lu le. Bungruk chang 23 sual man chu thihna a ni si a. Thihna chu kan leiba ni ta tang mai a. Chu thihna chu Tunah kan dam lai ngeiin Pathian tel lova tlei kan ni a, Pathian lova khawsa thei kan ni a. Tawngtai lo pawh chu ei ngam, tawngtai lo pawh mu ngam kan ni zo tawh a. Kha mi sual manna kan tel tur chu Nakinah thupuan bung 21 ah khan mi dawih te, ring lo te, tualthat te, uire te chan tur chu mei leh kata kang dil a ni a, chu chu thih hnihna chu a ti. Chu mi thih hnihna chu kan hma bak ta a. Jeremia bung 17 chang 14 chang li ah khan in chanvo tana ka pek cheu kha in chan anga in hriat ngai lohna ram in hmelma te rawng ka baw ka bawl tir ang che u. Ka thinurna meipui chu in tawng baw ta. Sodom ro Gomorrah khua khan Pathian thinurna meipui an lo tawng baw tawh a. No hun lai khan Pathian tel lova nawmchenna avangin tui letin lo chim pil vek tawh a, mahse sual a reh chuang lo. Chuvang chuan Pathian chu felna Pathian a nia, a felna a ro an rel tak tak chuan mi zawng zawng ngaihdam a tha zo tawh lo kan nih avangin felna chuan min rawt chi mi barh kha Pathian thil tum a ni a. Ezekiel bung 21 chang hniah khan inzinga mi fel leh fel lo ang khatin ka rawt ang che. Ama nungchang ṭawm ngang lo mi duh am phakar bang chuang si lo. Chu mi nena chen ho hi Pathian hian tei thei tlat lo a. Suat biaih biaih chimih vek loh ah chuan a lungawi thei lo. Lehlamah ve thung erawh chuan hmangaihna a la nei ve tlat a. Johan a ti rul e. Bungthum chang 60 Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan, a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang. An boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan. Kan boral a phal leh si lo. Chatuana nunna erawh chu kan neih mi duhsak leh em em si. Chuti chung chuan kan sual chung chung hian kan ngaihmelh chin leh kan phakar leh kan hlemhlet bang chuang si lo hian van kai ta ila vanram hi a nuam leh chuang si lo. Vanah pawh ka inhaw leh ang, ka inngaisang lo leh ang. Chuvang chuan hmangaih avanga vai kai kha theih chuang si lo. Min rawt chi min ta barh ta sel hremhmun member an tam dawn lutuk a, Setana a lawm ting mai dawn bawk si. A felna leh a hmangaihna inkawp rem theih dan tur kawng a rawn ngaihtuah ta a. Israeli thum ti lo le. Chang 25. In sual phurh hna te min thawh tirin, in bawhchhiatna te vangin nangni mi ti hah ta. Keini aiin Pathian rilru lo hah daih zawk a. Kan fate zu an rui a, an thlek buang buang a, zah pawh an hre lo a, mi an sual a, mi an cho vel a. Inna tur an hmuh phawt chuan anni chu nuam an ti em em lai khan nu leh pa te kan lo zak tlawk tlawk. Fa te sual nu leh pa ten kan lo phur thin a ni. Chuvangin Setana'n min awm tei a, keini chuan kan hre si lo. Setana'n duh amna, hlemhletna, phakarna duh am reh thei lo hmangin Pathian lam hawi thei lek lo khawpin khawvel sum leh pai zawn buaiin min buai tir a. Pathian thlakhlelhna chang reng reng hre lo kan awm kha van phurit kan lo pe a lo ni. Chuvang chuan van atang chuan ro an rel ta a, a fapa ngei chuan khawi nge i felna dana ro i rel chuan rawt chi mih daih i bawk si. I hmangaih tho bawk si. An sual chingral tura i tih pawhin hlauhna chang an hre chuang bawk si lo. Keimah ngei an sual phur turin khawvelah khuan ka zuk kal ang a. I thinurna meipui chu keimahah chhem alh la. Hremhmuna an kalna tur chu keimah hian alh zawk rawh se, tiin. Mipa chi tel miah lo Mari kawchhung atangin thlarau thianghlim rai tirin a awm ta a. Mipa chi tel chu ni sela chuan min chhan dam thei lo vang. Mi sual ai chu sual loin a awh thin a. Entir nan Puia hian thil a lo ti sual ta a tual a lo that a. Chu a tual thah chu a thih ve ngei ngei dawn avangin Pathianin ngaihdam theih dan tur kawng kawng khat a buatsaih a ran a keng anga beram emaw Puithiam hma ah hruai ang. He lai Puia hian direct in Pathian hma ah thupha chawi thiang lo a ni. Puithiamin thupha chawi sak phawt a, mi nunna a lak ai chiah nunna pakhat lak a nia thisen lo chhuak Pathian a hmuh chiah in Thil tisualtu Puia kha ngaihngamin a awm dawn chauh a ni. Chuvang chuan Beram sual nei lo chungah khan tu sual nge an phurh tir kha? Puia sual maw? Puia sual an phurh tir a, Beramin thil a tisual lo. Chu chu ni, Beram a hmul met tu hma ngawi reng ang hian ani chuan a ka ang. Keini zawk hi bawhchhia kan ni a, keini zawk hi thitlak kan ni a, hliam tuar tur kan ni a, chil chhak tur kan ni a. Chung zawng zawng ai chu Lal Isua kan beram no atana Pathian min pe ta a ni. A hmangaihnain kan sual a phur a, inpha hul duh sela chuan tihsual a nei lo. Pilatan enteh u mihringa hi Khen be chak em em te pawh tih let tum ve ta chuang lo. Thil chhak tute ngawih ngawih pawh khawngaih taka en ta tlat mai. Ling lukhum khum tir a nuih sawh em em a nuih eu tute pawh run thlak ti chuang lo. Khawngaihna mitmeng nena lainatna khat tlat mai. Mihring zawng zawng kha mihring hmuh dik awm chhun a ni e, a ti a. Nangnin in tih tin ti rawh u, a ti a. Baraba kha chhuah zawk rawh, ani erawh chu Kraws-ah kheng bet rawh, an ti an au rual ta thup thup mai a. He mi fel thisenah hian ka hul a ni, tin chawhtawlh a la a, kut a sil khum ta a. Sual nei lo chuan keimahni sual a hmangaihna avangin a phur a, thihna tawrhna tur khawp case nei miah lo kha kan case an awrh tir ta a. Pum chhung atanga sual fa kan nih kha sual lo a khan nau pum chhunga thla kaw pai atangin bul a rawn tan a. Mi tlawm ber pawh chhandam a nih theihna tur atan ran chaw pekna thleng a rawn mu a. Mi hnuaihnung ber pawh van khua leh tui kan nih theihna tur atana silhfen a khawp kham lo va, riahna tur hmun a nei lo va, tlachham reng rengin a awm a, a hmangaihnain kan sual a phur a. Sual nei lo chuan Isua zawng a phur ta, ngaihdamna famkim chatuana nunna. Ngaihdamna famkim chatuana nunna kan neih theih nan kan thih ai thi turin Kraws kawngah chuan Thihna leiba kan tlak tur chu hmachhawn turin ke pen chhuak ta a ni. Isai ti lo le. Nga thum chang li. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh phur ngei a. Keini chuan ti retheiah Pathian vuakah Thununah kan ngai si a. Kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a, kan khawlohna te vangin vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna tura thununna chu a chunga tla ta si a. Amah vuakna hual te chuan tihdamin kan awm ta. Ani chuan Lalpa chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a. Kan za khawlohna a nghah avangin keini hi vuak tuar tur kan ni a, amah an vaw ta a. Keini chil chhak tur kan ni a, amah chu chil an chhak a. Keini khenbeh tur an chhe dawng thingkung a sawisak hlum tur kan ni a, thihna zawng zawng a thihna mualpho ber a lo tawrhna chhan hi keimahni vang u ni. Kan sim thei lo sual kha thihpui a ngai ta a. In thi ngei tur a ni, sual man chu thihna a ni a tih kha thihna no kan tlak tur kha a lo tlak ta a. Ka pa he no hian min pel lut rawh se. Nimahsela ke thu in lang nangmah thu thu ni zawk rawh se. A lo tihna chhan kha thihna leiba kan tlak theih loh kha hmangaihna in min lo tlak sak ta a. Ka khan daih ka phawi ngin zinga mi fel leh fel loh ang khatin ka rawt ang cheu ti tu Pathian a khan misual nung tui tawh lo te tihhlumna atana Lal Isua thihna khan no a hun laia tui let a khawvel zawng zawng a chim pil ang chiah khan nang leh kei a kan lo ral derna lo ni a. Kraws chu mihring ei raltu, mihring nun zawng zawng chhui tawptu, rul thlah vawhlumtu, kung zawng zawng pa vana mi phun loh pawh chhuahna a lo ni a. Mifing pawh, mi aa pawh, hausa pawh, rethei pawh ang khata kan thihna chu kraws a lo ni ta a ni. Chuvang chuan kan rinna a thi, kan felna a thi, kan thinlung a kheng bet, kan nihna sual rul thlah a va hlum a, mithi kan nih zia puang lang a, Pathian mit hmuh chuan mi bo kan ni, damlo kan nihna kha aman a tuar hlum thak mai a, Kraws a thihna chu kan vai a thihna, leiba kan tlakna atana Pathianin min pawmsak ta a ni. Pathian hming ropui rawh se. Chuta tang chuan Lal Isua chu kan vai a thihna Chuan Ezekiel bung 32 chang, aw, bung 32 chang riatah chuan, Ka tih chi mih chu hunah chuan, ti ru le. Ka tih chi mih chu hunah chuan. Van eng zawng zawng ka khuh ang a. Van eng zawng zawng ka khuh ang a. Ni ka hliah bo ang chhumin. Ni ka hliah bo ang chhumin. I ramah thim ka len tir ang. I ramah thim ka len tir ang. Lal Isua kha Kan vaia sual phurtu a ni a, a felna chem hriam tak chuan a lo chhawk hmawk mai a. Nunna thingkawng vengtu atana meikhan daih vir tawn zawk zawk leh cherub te a ven tir a. Chung mei khandaih vir tawn zawk zawk chuan sah hmai nei dawn lo reng reng a, sah sawm barh tur kan nih kha Pathian khandaih chuan Lal Isua chu kan aiawhin a lo sat hrim ta a. Felna leh hma ngaih inremin khawvel thiam lo hi an fawm. Felna leh hmangaihna a inkawp rem tir ta khawvel thiam lohna zawng zawng Lal Isua chuan Kraws ah khan min lo fawh fai sak ta a ni. Chuvang chuan Lal Isua ah khan kan vaiin kan lo chimit ta rul thlah. Thingtin anmahni ral hriat a ni a tih zawng zawng kha tih chimih barh mai a lo ni a. Chumi atang chuan Isua thihna chu kan vaia thihna ah Korinth thawnhnih bunga chang 14 in mi zawng zawng thih aiin ti ule mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Mi zawng zawng thi hmuha min hmutu mit hmuha kan sual chinral a lo ni ta hi Pathian ngaihdan lo inthlak thleng ta. Kan hawnna tur pa ber Pathian lung awi thei tura a duh zawng ti zo vek khawp chu a fapa ah chiah lo chuan lawmna dang a nei lo va. A fapa a a taksa lo inhlanna chu kan tan halral thil hlan a lo ni a. A fapa chu kan tan kan sual aiawha kan beram a lo ni a. Thuthlung lui dana inthawina tur zawng zawng a serh tanna ah biak buk dik tak Solomona Temple ni lovin van biak buk dik takah kan thih thu a lo han report ta a, rul thlah khen ve a nih thu a lo han hrilh hre ta a, in thi ngei tur a ni tih kha min lo tlak sak atangin thi kan nih zia lo han puang ta a. Chuvangin mi zawng zawng thih aia thi kha Pathianin kan vaia thihna atan a pawm ta a ni. Chuan thlan a phum a, chu chu baptisma ni leh a, Rom ti lo le. Bungruk chang thum, Keini zingah Krista Isua a baptis a awm apiangte chu a hnenah phum vein kan awm. Isua thihna kha kan thihna thlan a lo ni a, Baptist tih reng reng chu hnim phum a ni, pil zuk zuk a ni lo. Sual zawng zawng chin ral vekna hmuh tawh lo tura phum bo daihna a nih avangin thlan kaw chhunga zuk phum ta a. Pa ropuina in ti lo le. Mithi zinga ta Krista kai tho ang khan keini pawh Nunna thara kan nun leh theih nan. Kan thinlung van kai tum tak kha kheng bet ta a, Pa ropuina'n mithi zinga ta Krista a kai tho va, thihna hneh a, thlan a hneh a, thihna chelhem rual a nih lo vangin chu chu kan tan thawhhma hruaitu vanah nunna nei tawh lo min lo puangtu hma ngei kan nun leh theihna tur atana A fapa chu lo kai tho ta a. A fapa thil tih theihna pamkima a thuama khan Setana kan ngam loh chu lo rap bet ta a ni. Chu veleh Seol a lut ruih ruih tur kan nih kha ama taksain thlan kaw chhungah a zuk inzal a Seol kawngka min khar sak a, kan tan van min hawn sak ta thung ta a. A thihnaah khan mithi te nen kan lo inrem ta a. A thawh lehna a thisen avang chiah in van khua leh tui nihna min han lei sak leh in chu chu Thupuan bung thum ti ru le Chang sarih mi thianghlim a Mi dik taka Davida chabi nei a. Tuma hawn loh tura khar a. Tuma khar loh tura hawng khan heng thu hi a sawi a ni. Helai thil tisualtu khan amahin direct in Pathian a dawr thei lo va, puithiam a ruai ang khan Keini pawh van dawr thei lo te ai zawng zawng awhin Lal Isua chu kan puithiam lal ber a lo han ni ta a ni. Chumi kan puithiam chuan inthawhin hna zawng zawng min thawh sakin tuma hawn loh turin Seol kawngka zu khar ta a. Setana min khar sak tawh ngai loh turin van min hawn sak ta thung ta a ni. Pathian hming ropui rawh se. Van min hawn sak a, van khua leh tui kan nih theihna tur atan. Tin, a thisenin kan thih thu a lo puang a. Chumi a thisenna kan thih thu puangtua chuan ama thisen ngeiin a chatuan nunna ngei mai kha min han khulh chhuah sak leh ta a. Ka fapa hi tilo le. Ka fapa hi. A thi a. A thi a. A lo nung leh ta nih hi. A lo nung leh ta nih. Aw, Pathian ngaihdan lo inthlak thleng ta ni. Hmanah chuan rul thlah in ni, mithi in ni min ti a, mithi in ni min ti tu ah khan minung in ni min ti ta. Bo in ni min ti tu ah khan ama ang chhungah min hmu leh a. Chu chu a ni. A hmangaihna ang chhungah chuan min pawm. Muanna thute a aw in min hrilh tawh. Pathian ngei chuan min ven vangin ka hlim. Tunah chuan kan thinlung min vengtu ni tawh lova, thinlung van kai chak tak mai van kai tumtu kha kheng bet a, kai tum ngai lo kai sa nun khi kan nun atan a puang ta a ni. Tichuan, rul thlah in ni min tihna zawng zawng kha thisenin a han chawk leh ta a. He laia beram thisen avangin Pathian lung a lo awi a, tualthattu, tualthat ni reng kha sual lo puanin Pathian a puang ta ang khan keini pawh mi rel hmang, huat thu chhe tak, lungawi lo, tih to hmang duh am tak mai phakar tak mai kha keini lam min hmuh hmaih a, a fapa chu kan thianghlimna tana Pathian min ensak ta a, Korin ti lo le, bung thawmhnih. Thawnkhat bungruk chang 11. Nangni pawh mi bawlhhlawh in lo nih tawh kha. Tunah erawh chuan kan Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah chuan tlenfai in ni tawh a, tihthianghlim in ni tawh a, thiamchang in ni tawh. Thiam chang in ni. Aw, thiam kan channa chu Pathian a. Keini case zawng zawng chu Kraws ah khan pawhchhiat in awm ta a, batna lehkha thu pek a ziak kan chunga awm min do lo tu chu a la bo ta si a. Lalna leh thuneihna chu hlip thla in Kraws ah chuan a lang in hriat tir nan a hmang ta. Chuvangin Pathian dan kan bawhchhiatna zawng zawng chu Lal Isua'n Kraws ah a ti chhe ta vek mai a, a rawt ral vek mai a, dan zawm tur pawh phut tlak awm tawh lo hmui min hmu ta a. Chuta tang chuan Lal Isua thianghlimna, kan chatuan thianghlimna atana Pathian min pe a, kan tlanna atana Pathian min pe a, kan finna atana Pathian min pe a, keimahni amahah kan han inthlang kai thei ni lo, amah zawkin Krista min lo thlang ta a ni. Krista min thlang a, Chu mi chu piantharna a lo ni a, pianthar tih reng reng chu awmdan tih danglam chiam a ni lo, ka sim ang ka sim ang tih chiam a ni lo, min hringtu hriat chian a ni. Hringtu awm loin a pian theih loh ang khan Lal Isua'n Kraws-ah nat tak tuarin pianthar tir kan tum tak thlarau mi se, Pathian mi ni se tia kan kan hnual ran ran kan thinlung kha khenbeh a lo tum ber kha a lo ni a. Khenbeh a lo tum ber mai kha keini pianthar tir kan tum kha nia rul inlip a nih avangin vanin an pawm tlat lo. A lak atanga tui leh thisen lo luang chhuak chuan van hmunah min lo han hring ta a, kan piang kan piangthar dawn lo, i piangthar tur a ni tih hi Mizo tawng hi min bum nasa em mai. Born again an ti a, hrin nawn i ni tur a ni tihna a ni. Hemi kan lungphu hnuk ni lo. Nihna dang inchhar tur a ni tihna a ni zawk. Chu chu kan nihna thar tanah Lal Isua khi Pathian min pe a. Chu chu Pathianin a enkham theih tawh loh, a theihnghilh tawh ngai loh tur. Chu mi nun nei apiang chu khawiah pawh, Bombay-ah pawh kal se, America-ah pawh kal se, Pathian a theihnghilh thiam tawh lo a ni. Chutiang khawpa a theihnghilh tawh ngai loah zawk khan Pathian min lo hring ta a. A thil siam te ti lo le. Hmahruaitu ang kan lo nih theih nan ama duhzawng ang ngeiin thu takah chuan min hring a ni. Pum chhunga nu in nau an pai hi khawi a pian ngei duh tiin an thlan tir ngai lo. A hring tura mawhphurhna latu tur nu ten ṭan rawn la ve deuh hlek teh a, san i har dawn si pawn ti chuang lo. Mawhphurhna zawng zawng nun la famkim vek a naute chu lo piang a, a pian ve leh pawh ka piang a ni tih pawh a puang thei lo. Chutiang chiahin kan thlarau an piang tur chuan keini ṭan lak hi awmzia nei lo va, a phut pawh min phut hek lo. Amah zawkin Kraws-ah kan tih tur zawng zawng, kan bat zawng zawng, kan hna zawng zawng min thaw zawh sak vek a. Chumi atang chuan vanah zawk kan thlarau chu a lo hring ta a, van member-ah van citizenship nihna Pathianin min lo pe ta a. Bible thu zawng zawng hi kan birth certificate a lo ni ta a ni. Kan birth certificate kan pianna chhinchhiahna a lo ni. Chuvangin kan nu leh kan pa ten min hring a ni tih hi kan pian ve leh kan hre reng reng hlei lo. An fa kan ni tih ringhlel miah lovin kan awm a. I pian lai i hriat mi tih la hre lo. Engtin maw an fa nih tih kan hriat tih chuan kan nu leh pa te hriatna kan ṭawng. Min hriat dan kan ṭawng. Chuan Pathian hian min hriat dan ṭawm apiang leh Amen apiang hi mi hahchawl a ni ta mai ni. Lalpa ring an lo ni ta a ni. Ka pian lai ka hre lo em ai ti reng reng chu Juda tih anga chhinchhiahna phut a ni a. Chuvangin chu mi chi chu chhe thei lo va, amah Pathian bawkin engtikah mah min theihnghilh dawn lo va, amah Pathian bawk chu min vengtu atana rinawm tawk a, amah Pathian bawk chu min hruaitu tur atana a fing tawk a ni. Chuvang chuan vana hrina kan awm hi Setana'n min ruk tawh ngai lo turin Pathian kutah, Pathian ang chhungah in thi tawh a in nunna chu Pathian hnenah Isua Krita chuan thu rukin a awm. Nangni zawng ama zar Krita Isua chuan in awm a ni. Tu pawh Krita awm te tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo, a ti a ni. Chuvang Krita awm tawh kan ni a, Pathianin a thiam min chantir tawh chuan Setana'n min hek thei tawh lo a ni. Chuvangin Rom bungriat chang 30 pakhatah Pathian kan lama tan chuan tun nge min do thei a, Ama fapa ngei pawh zuah lo kan za ai min petu chuan thil zawng zawng pawh thawnin min pe tel lo ngam ni. Ama fapa ngat pawh ui lo min petu a nih avangin vana ro zawng zawng pawh hi min pe tel phal ta vek mai a. Leiah pawh miza awm kan nih theihna tur atana a malsawmna dawngtu kan nih theihna tur atana min hruai zel a intiam a. Amah zawkin ka thlahthlam lo ang chu, ka phatsan lo ang chu min ti a ni. Chuvangin he mihringa kan awm van sual bul atanga sual hnathawh zawng zawng keini tih theih loh kha Lal Isuan a thian fai ta vek mai a, van khua leh tui nihna mi thianghlim te nen chuan tual khat leh Pathian chhungte kan lo ni ta. Amah Pathian eng tikah mah min theihnghilh tawh ngai dawn lo va, Ama'n min hruai anga min phatsan tawh ngai dawn lo a ni. A thute Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen.